Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule kan ram Mizoram chu ngeya kut na thoka kolani chuak chira than tui luang zoi thok mi then khaten hlotlin na an mu lain lamzol khua don fo ching association te ro chuan an don fo thar chuate a khal na lama an chawai zawa an phak tok le an thei to ka man lak ngel poin tranpui tu mel reng an mu thei si lova an ti thei om chun nian riat an don fo tharte chu risk la tak mewin aizolama phurthla kan tum ve tran ta a engtin tak thang zelang mole Mizoram sarkarin an theiang angin kong handa pui thei sela avalo mom don em he thil thleng chungchanga hian lamzol don fo ching association secretary pulal chungnunga pachuo kan biakna kan ngai thak ba ka lamzol don fo ching tu then khat interview na kan thlir ho don ani tuna chuan lamzol don fo ching association secretary puchunga kan biakna ilo ngai thlateang lamzol khotlang in don fo in thar chu chungchanga a khal nalama thar sat na in tok ti kan lo hria apoi kan ti hlem maya ko ngai takin thil thlen dana kha chin chuak dewin an soi ta che ya hei kan don fo chin hi mei kha ira tang khan ramdang atanga lo lu thi sarkari min dan sak turin lekha te kan thelu damo chu kan MLA a kan thelu boka ani hian thei top choi min bo zui saka a thei patop a chuanin kan se kan MLA hi chuan mo chunga bokan lom khopa in kan min bial tu horticulture department sai tual dia chu kon min boi pina sa anero chu anti thei bak deuh hi ani vela hemi adan chungthang vela imo ti khan abiak tul nian siate a teminan bo zui saka anero chu kan thlen chin chu ti hi ania aizola don fo atam lu tuka ain sal thei lo ti kha tuna kan to mek kan din mun chu ani ta mo tuna hian kan lo wang lai khop maya ke ni kho bik chon mo tuna te po kan lo mek ka kar chung zong kan lo chho zelanga anin phur chuak kha hi trip thum te chun om ve to kan ko tang po yen mo amero chu an sal le thei lo ni atam lu tu ka don fo khan ti mo chu kan buai na ber chu nia ti hian a reizel chuan alo cheve zel lo thei to si lova tin alo po kha kan lo ma ngam ta lowa hetia akung ina lo la chom mi chuan thar lam deu a in ti chu ram kha ami zo mi puite nge na kan hani soi bat kha ani ve box ya chu wang chuan aku nga hian kan la da atian patopa athar lam thei thoranga kha kan du box ya mi pui ei tura khan amero chu ada reng lam hi chu a thei to box si lo lai yen kan boi ta mo ani chuan in lo sa chu tin nge I tiralin tum tak le tiral tum dan vak hi kan nei thei lo chu ma ni in ta tangin motor te kan haya ra aizola ri sin te mayang han phur thave zau ta chu ne hi in te pon mi pani pathum chuan rong kal thak pui do na I apek na tu sa lam ni chuang lovin mo kan ron wa vai pui ve deuh top lo thei to lo ni ber mai na I ngai na dangong lo ani lo chuan etia a chia hi ani mai boka chuan aizola po kan sal le thei lo chuan kan da chian na kha hla ve tin te pho chu ani mai thei boka chung vela chu ani kan din mon chu tu na hian ke ji khata eng za te nge pekin tum le atira khan ni kum ret ang khan kan tia heta som li in chuan amero chu atam em wang hian a reta kha an du na tur ani chuan commission aron la tur ho te pon kan tia an han hiam ve ta zela chin po kan soi chung lo mo a in dor la kan mang an dana zira kan hin dor dan te po kha ani lo thei to lo wa a ret lai vela khan soi tel du lok kan ei chu mo ni kum lam khan nia kan sia lockdown te nia engmaron lut thei lo kha ani lai khan kan ril ruwa khanin hetiang den chena di to kha kan du lo ani I don foret lo om sa ayatlom asal chua kha hei mi pui rong bol na nia kan ramania kan
kan ti ve a mi puya khan kg a som nga hisab de khan sal chu ka mo chuan ya kan han englo vel dana khan don fo atlom i ama zaruk zasari man kha zani zathumin a lei thei ti kha hei miron sil le dan kan lo hriat dan ania kan lom khop mai mo ke mani po khating ril rupu khan ni kum khan kan han tia kumina khating bok khan ni le se kan han ti lai me khian ti kan din mun ani le ta se mo commission ho te po hian in sala har den chen de te po hi ni ka dinga ani lo thei lo ve de boka atam niu chon mo mi ron lor tlo mang reng thina ani kan le dam mo khan ni kha thin lo mo o hetia don fo hi khalin har tak thut na chana hi enge niber dia in riat nang manin in an zir chian dewin a om zia bera chu aron lu ta tam lu to kan ni ram dang atangin mo mm dan lawal lo lu ta hi sarkarin chi ala lo ti kan sia dan ania i adik kan ringa i approve na chu kan nei chuang lowa ane ro chu an soi manga hian ma kan han la ka hian sarkar hian i ramdang atanga dan anga lo lu ta chia te lo la khatia kaltir ni lo khanin ku vakhei sang deuh khan arukin alo lu ta chu chu dang thei hi anin ti lo tlat mai amo kai ta ka chu kan buaina le kan har sat to na chan hi ni ta atam lu tu kan ni ber mai oh khoi rama tanga lo lu de nge ni an sei le Myanmar khi apui deuh ber kha chu ani mera tiran soidan chuan mo chuan Bangladesh si an soi boka chu chu thang lampang tin hemi India ram chung state dang atang po hian run lu tok chu a om thaw ani melamo abu pui bera tira kan boine ber kha chu baramalam khi an nia kum tina aron lu dan ani tlang puya khitlam ki mo oh ani tak chu nia aizola po barma don fo atam khop maya zur tu tengai po kan bia i alien tha khop mai len po ato po tawang renga hemi chungchang hi ni mani deuh khan ku vai suwa kan buai hle maya tuna ku wang tho ai chi tho don fo chungchang ron lut le illegal ro hi dan lo lut theu po hi mi puite hian kan clear nan hi dik tok le mon o sarkar point ti ngai tu na te pom thei rum maya te chuan nang mani hei mizo farmer ti maila tengei po in tor pha chu ni ta mai ya apoi hle maya hemi chungchang a hian malak na te in nei to em sarkar lama te chu kan mala ka chu heta tang hian a ti vak thei hi a tlem khopomo le kha te kan siama department a te MLA a te or ti department te MLA te ti khan a om ne kan sia ta khan le kha kan thelu ta tin session nung bera pon kan MLA kha chuan a soi chuak nge mo i min dan sak burang khan amero chu ati thei tu ho hian an ngai tha deuh ni kan sia mo kan thei top chu kan chua hemi ko nga chon mo akma de atangin kan thar do na kan thar hun tu ra hi mei thla ni do na chumi huna chuan mei ni khata tang hian ramdang atanga lo lu thi min dan sak ro ti khan i kan thei top in le kha te nen kan tia lamkal te po kan in tira mo tiếng chuan ma kan la ve chu nia amero chu hei hi kan ni ta chu ni ni hi ni poi hle maya ha taka in thorim sa khal na tur khelawan tongtol mai te po yom hle donina langa hemi konga hian kan in biak lo ngai thatu ni pui te po kan tran rul thata poi mo hleng kan ria dan lawa lo lut ramdang atanga lo lut te dana lo lut chu kan sei pha ka lova dan lawa lo lut te ado na ko ngai kan tran rul that le zuli poi mo don hleng kan ria kan sarkar point thei top chu success kan du hle mai te ke ni point kan an sei du a ti chuan tun din hmuna hian i lamzol khobi khan in thar tam viewem ti lai te kamin an hril le themo kan thar tam Mizoram a chuan kan thar tam ber in ka ringa khobi la chuan mo ni kumla ma po khan kan thar tam bera chuan kumina po ke ni lai biala po hian kan hanin report khom deuh newa kan khua lamzol bi ke chu atam ber kan ni le a i tak zet thiang kan beya ke ni khua hian mo
ti tak zet tak tak hian oh nan kan mang top mai ni chuan tuna pawh hian nia kan ril ru hi anat tlang ang renga oh ti vak thei kan nei bawk si lo kan thu kha ni to lawa thei to sewin kan en kola a ti ra tangin nei zong zong seng ral ba ka puk chop ten kan en kola tang pui zok hian mo ni oh kun ma te kan lo in sal ve wang khan ti in ris te kan la ani tlang puya chu ni kuma in tom velin kan tia kumina chon in som thum chuang in kan ti to ta oh chu chon ma kha kan han la ta kha nia oh na ra kan han seng ta a mor kan han bok dona kan thlai thar te an roi ta rem rum mai le kan han lo khoma kan han da vum thur maya tin nge kan tiang eng tin nge kan salang ti ngai tu la buai taka be dung taka kan han om hi kan ril ru hi ana ang rengamo chu nia thane ngai takin Mizoram mi pui te po that mi lo chua Mizoram thar aizol lama te district danga te po nianga local achu mi lo dor sam tur khan kan han ngen non le du boka apoi mo se mai ni e ha taka in thorim sa in kut koi ngai a khal na lampang ai nong kha anita poi hle maya entin mo sarkar hroi tu te pon nen po indoor thata akong an sia sangai chu po kan bei sei tak zet zeta chumi tu po chu nang ni pon tha han thla lo ula kan duwa theina chin china kan tang ho zel tur anga yang o ye kan tan ho ze la ngai ani hemi chung chang bi ka hian puchung soibel du atop na han soibel du te nem o ni kan han soi to ang khan sarkarin min ngai tu kan ngaya kut na tok tu te sarkarin in to del te kan thu puya kan soi thina kan han to del don chia kan buai ta hei hi sarkar pon min ngai poimo sak sam kan tua a theyang angin tin chu ba ka mizomi pui te po min se tiam taka aram dang thar ai chon mizoram thar ngei milo le sakram sam turin kan han ngen don le tu ani ni e poimo khop mai i mizoram mi pui kan tam lova ti kan hreve kani chiti rual chuan nia thlai thar so thing te po nianga tin ai eng thlen po in anianga tin chu don fo ten ni chawa e thil dang dang ate po a marketing lampang hi kan buai na hi ni ta fo maya helai hi tran kan lak deuh chu ngai kan hria tu sarkar ma kan vadem ngor ngor bi khau lawa ma ro chu hetianga kutna thok tu te ngai tu hi chu sarkar kan mamo tak zan ni ti hi lang chiang hle maya kha kanan soi du a ni in biak nun thatak mai min pe kan lom hle maya pathin remati chung kai ni ngai pom huna te po rongkal chil dan te po kan ngai tu tur ngai la tro olen dia lom in biak nun thatak min pe kan lom hle kan lom le tu na ve thung chuan lam zol don fo ching du then khat biang biak na hi ilo ngai thak chun zom ve thung te ang le tuna hian purema don fo muna kan oma hei don fo troi hi ta hen alo let phung meya ama hi kan han zo tanga enge chan sral na te a om lo nge an zo don ni hei purem i don fo hi hei a troi hin pai trau maya enge hei hi a chan sral na te in selo nge sarkara malak na te in nem ti lai vela kha min han sil thei chuan hei kan don fo thar tur hi mei ni khata tangin sarkara ram danga tanga local te indan sak turin le kha te kan han the lu ta maro chu kan mele te nen ma kan an lak po in engma malak na sarkar lama tangin kan nei lawa bangin hetiang hian kan thar chua sa kalna khelawin a che phung maya tuna po hianin khalawin hei mun dang dang a ching ho te po kan oma kini society te po hi khoyama kal suana khelawin kan oma ti yang hian siat na satak to kan kan don point ya tiang chuanin na khal na lam kan buaya bangin ai zol lama te hian kini po hian tip ni 407 in kan han thur tha
chu po chu khal na kan khelawa kan da toi he nguk maya boi thak khop maya ni ramdang atanga lo lut atama wangin aizol khapuya ko khal ngai na khelawin tiang chuan kan da chia ni tuna hian hei ti hian a chhia ania a hmuna sawn lawh tur enga nge la awm lawh zel tur te in la nem a pawl ang te hian eng angin nge in lawh tawh dan a tlang puin in lo tawh nge in la lo ngam lom lo ti lai te kham hian hrilh theih chuan nya hei lo tur hi kan langa kan lo don mek chawnia kan lo ma sak te po tiang hian tiral na om lo wangin kan lo thangam lawa ma ro chu kan don po te lo hun wangin lo lo thi ani bok si lawa khal na khelawin kan lo sa po ti hian in tina kan la kol dar lamani hei hi pu bol te don fo lo sa nia hei pu bol te don fo hi ti hian in rem treuh mai a in hral chuak tawh nge hral na te in hriam la sal nang hei kinga vain dan la da la lo lo te po te ma zong la ma kinga na da ngoi ngoi mai ni enge in hral chua lo na chan hral na te om lo nge nia lo chu ni deuh ber mai eng ram dang atanga ron lut atama kumin chu wang chuan aret anon ti tlom thin bok sia hianin a hral na lampang chu kan boi pha de ulet chu ni hi hianin da de huk lom mai ang lai ke ni lo lai vela po hi a troi te tam to em ve nual to mai hei ama salam pe chu kar ni don te ni to lo kha chu wang chuan amin to amin ma sa de wang chi kha chu chhe nual to mai